Everyone welcome back to my channel ka channel a ka lo welcome leh che u naktuk inrini nia in in kan inah house meeting kan nei dawn ve a chu chu a refreshment vel englo kan ti ve dawn a chu chu namkeen vel te ka va lei dawn a ka hnar hi engtin mawni hei a bawlin ka hria na lutuk Melvin-a PS4 a inkhel char char tuna PS5 ka tihna englo school atangin a lo haw chiah a. Vawiin chu chhun kha chhunah khan chaw ka chhum lo a dal makhani ka order a chuan minin nimin nge nimin zana chaw ṭhing kha kan nei a kha kha kan kan ring mai dawn a nimin hei dal makhani leh rice ai a ai zo tawh kawl kawl nal a tiffin a ka pack sak kha ei vak a ei zo. Si lo a dal makhni leh rice leh kawl nal a chhun chu a vawiin chu he thei blue i puar em i puar em i puar em englo hei zawng hi bawlhhlawh chu a tam khawp mai vawiin chu hei last year christmas a kan gift pack wrap ah khan hei hemi mungfali hi englo salted peanut. Kha kan thun a kha kha kan thun zo lo kha a lo burah khan lo awm char char a chhe vek a ka paih vek hei kan tui bottle pawh emergency a hei kan aro vel a chhiat te hian hei ka pe ka va la thin hei pawh a lo ti kawi vek mai mai a kawi nasa ania ka channel hi without skipping min lo en sak ula chuan min lo like ula min lo subscribe ve em chu. Tunlai winter a ni dawn tawh a ka ke hi kan pan ka hnung atangin a lo repeat zel ka mizo tawng hei socks hi khawlai ka chhuah hian ka bun thin a ka lo bun thei ngil a tihian. Hetiang sawk si hmun reng hian englo ahh e englo ahh ke hi tlemin englo a soft dawh deuhin ka hria. Ka tui inhal lutuk a hei tui chengsaw man ka lei tawp a vawt kha fridge ah hian a vawt ka dah lo a melun avangin a chuan melun hian lo in zawh vek thin a hei a vawt kan pai khawi lai eng emaw a lo la chhuak lo in ka hria. Exodus a lo chhuak tawh. Chuan ka lo hawng a Melvin a football class ah ka join tir tawh a ka lo kal anga dar nga hama atangin a haw hawn a ngai a chuan football class ah ka chhuai anga hei hei naupang ho infiam helai hi slum area ania. Keini chu hei bawlhhlawh vel peih hian a buaithlak a nia motor ah hian thun a ngai a a chhan chu kan bik englo kan awmna ah sawn bawlhhlawh ho chhar ho hi an footage thei lutuk a kar khat ah hian vawi khat deuh te an lo kal thin a chuvang chuan a buaithlak thei lutuk a lutuk a hei tui keina chuan hei chhang butter milk english tawngin butter milk an tia khawi lai nge awi ha dawr a ka lo theihnghilh chauh. Inrina inkhawm kan nei dawn a kan inah hei refreshment tur kha inkhawm zuah hei thil nep nawi ei mai mai tur kha Munirka chips dawrah South Indian dawrah hian kan va kal a han dawrah hian hei handmade chips ahh englo a thak chi thak lo chi an zuar chi chikim vek a helai atang hlir nia kan lei thin. First day football class tur hi a kal dawn a. Refreshment vel kan lei zawh khan englo Melvin a vawiin atang hian a football academy kha a join dawn a, a join tur kha chu Wednesday ania mahse Wednesday kha tlemin kan tlai deuh a chuvang chuan a time ah khan kan thleng hman lo ang kan tia an madam nu kha ka va message a Friday atangin alo kal ang tih kha englo a academy hming hi Baichung Bhutia football academy ania hei hi an playground hi Delhi I_I_T chhung ania hei hi hei an age group wise in an separate vek an player hi Melvin a chu under ten ania englo a uniform kha Melvin an la hmu ve lo a chuvang chuan a in kawr a ha mai a. A uniform kha chuan madam an lo pe a mahse te lutuk kha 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 a leng engtin nge ka tih ang ah extra small size kha nia lo pek kha madam in a next week ah a thar ka lo ah a hand ah ka lo pe mai dawn nia a ti a. Alvin-a kha inah ka va thlah tawh a hei zan lamah kha chuan ka phone hi clear theih lo lutuk a ka vlog ah hian ka lo sawi ziah englo Melvin-a inah ka va drop tawh a football a kia englo practice khan zo tawh a chuan ah tun Inrinni hian englo inrinni ka hri house meeting ka nei dawn a chuan thil vel te kha ka lei kim lo kha mall ah ka va kal a ka va lei ang a chuan titan atangin ka sana lei pawh kha battery kha a zo tawh a kha kha under warranty a la ni bawk si chu chu a free of cost in under warranty kha tih tir thei a ka va tih tir lawk ang a chuan englo kal englo ka sana dang pawh warranty awm tawh lo kha munir ka atang ahh ka va siam tir leh ka va battery vel te ka va thun tir leh ang a umm mall ka kal phawt ang a inchei pawh ka inchei vak lo kha kha ka laklawh tawh bawk si chuvang chuan hetiang ka kal tawp inchei lo in hmu lawk kan in hmu lawk ania mall hi chu a tha vak lo a hetiang ka kal tawp mai. Mall englo a vawt lutuk a englo tlai lam hi chu Delhi a vawt tan tawh a englo hei jacket jacket ka ti lo eng nge shrug ka tih nge eng nge tih chin ka hre lo hei mahni a decathlon atangin ka lei a discount in tlawm takin a actual price chu 2599 something ania. Flat englo clearance sale ah khan 999 in ka lei a haza ₹1000 discount ka hmu hei tlem in a vawt then tawh a chuan chu ka ka englo mai mai ka ha mai mai. Mall ah khan ka ke englo sana battery kha ka thun ka va a thar under warranty na kha kha ka va tih tir lawk a englo ka tih zawh ah khan englo central ah sawn ka va kal a kawr hnuai vel kha ka nei lo a ka va lei lawk a ka kawr hnuai vel tur kha. In ka haw chiah khat ka che vel a englo in vel te ka tifai naktuk house meeting ka nei ve dawn a englo a lum lutuk a vawt chu vawt a mahse hei inchhung a chet hlek hi chuan tlem in a lo lum ve deuh nih chu in vel kha ka tifai a a then chu naktuk zing ah naktuk zingah englo ka lo englo ka buai vak lo a chuvang chuan zan atangin in vel te ka lo en hei englo spider web te hian ka lo ti fai engtin nge mizo chuan spider web hi an tih thin ka hrelo minlo comment ru chuan hei Melvin-a room ka ti fai mek a hei vawiin Melvin-a kha tiffin a bawr sai bag a kan chak a ei vek lo a a ei a finish lo a hei a tui pawh school changin tui thar a lo Ang lo chawi thin a tui vawt ina tui vawt ka dah loh vang chu chuvang chuan hei school atangin water cooler atang hian tui vawt hi a lo chawi thin a a bottle te hi ti chhe nasa tawh ania. Chuan a bag atang te hian a tiffin te hi a la chhuak ngai bawk si lo mahni a chu helai te hi thawr a te khup khup lu a hei hi thawr a saw lai saw balai ania thleng vel chu ka la sil lo a. Nakinah in vel ka tih fai tawh hunah hian ka sil bawk ang thuna hi dal makhni ka nei bang pawh hi tan la awm char char kei chu inchhunga che. Tur hi kei chauh ania chuvang chu ka indaih seng thin lo a chang chuan. Nia grooming tura kan va kal khan hei belai te an tisa ka ti mai ang a an kawr tur kan lei sak kha nia hei belai in a kawr chu a ti thler vek a pawt thler vek hei belai hi chu thil a la lo pang bawk si a blue leh thawr ai hian chuvang chuan thil te hi hei kei nawlh nawk hi tuh a la ching a hei a ti thler vek a a kawr chu hei belai ta a nia chuan hei hi blue a ta a nia blue ah chu shirt a niin ka hria hei. An hak lai video ka next vlog ah ka lo siam ngai lo in lo en ve dawn a nia. An winter kha chu scuba belai leh englo sorry belai ka ti blue ah leh thawr kha chuan an nei a hei half hi thawr ata a nia mahni ah khan an lo ti bal nasa lutuk a ka suk fai sak a next grooming ah ka englo ka hak tir leh ngei bawk.